Ka channel ah ka lo lawm vek chu Pathian thu thar keimah a lo thleng February ni li sanghnih leh 26 zan a ni a hna ka thawk a ka buai ve thei em em mai a ka mut hi a rawn chhuak titih deuh hlek mai a ka hnathawh lai khan mahse chutih lai reng chuan Pathian thu lo thleng tlat mai a mak ka ti a. A lawmawm ka ti bawk a, mahse chutia Pathian thu lo thleng chuan ka mut chhuak a chu tikhan a ti zual emaw tih tur khan ka mut hi chhuak tlat mai a ni. Ih ziak tura rawn thleng hi a ni thin bawk a, tin chu ziak chu sawi chhuah ngai a ni bawk ta Pathian thu thar tiin chutah ka ziak ziah chu a la tul si a, mahse ka mut hi a chhuak. Em em mai a, ka ziak tawh lo mai dawn mawni te ka ti a ni. Mahse kha mut chhuak lo ka la kha ah ziak lo tur leh enge min ti thuan awp tu tur boruak kha a ni ve deuh tlat mai bawk si a. Mahse Pathian thu lo thleng ang kha engmah hian a hneh zo chuang miah lo a ni. Tichuan keimah kha chu kut eh mut chhuak ang khan ka awm. Mahse ka phone kha ka la a ka phone ah khan thu lo thleng a chu ka type nghal ta char char mai a. Ka mut chu a chhuak reng chutah pawh chuan mahse ka kut hmangin nge ka tih dawn khatiang khanin ka kut hmang khan hei eh eng nge keimah kha chuanin khatiang a hei rilru va ngaihtuah a ih ngaihtuahna ang chi type khatiang kha a ni lo a ka kut hmang hianin thu hi a rawn inziak ka ti mai a ni ih chu chu a nia tin hei thu thar a chu Pathian hnen ata thu thar lo thleng a chu kan sawi anga maw. Ah ka sawi nghal tawp tawp mai dawn a ni tihian kan Pathian chuan tihian ih min han hriat tir a min hrilh ta a ropui ka ti em em mai a ni ngun takin chik takin lo ngai thla ta ang ula khawvel thar a lo chhuak a khawvel thara rorel tu thar tur te chu an lo lang ta a khawvel hmasa a hlui ami te chu. Zu leh nuam tawlna tinrengin an khat a, indona chi hrang hrangin an hun an hmang ta a, thil siam leh thil siam te chu an indo vek a tih te kha a ni a lo thleng. Tin, Zion fanu he thu ka hriat tir che hi thil lo awm tawh sa kha leilungah hian ka dinchhuah tir a hun ta. Khawvel thara roreltu tur te chu ka hnam thlan ka beram te Israel bo ta vang vang te kha. Ka hmuh tak avangin anni chu ka fahrin bik leh nge ka mit fukna ka thinlung zawng zawng titui rala neitu an ni a. Ka lal thut thleng thlengin ka thuneihna nen khawvel dangte leh khawvel hmasa te rorel saktu tura ka thlan hnam chu an ni in ni a rawn ti. Chutiang chuan thu a lo thleng zel a, tikhan ka kut hmang khanin ziahin a awm zel mai a ni. Tin heti hi a ni ang a, khawvel hlui chu ama buai buaiin a buai reng ang a, indona chu a awm reng ang. Nimahsela ka mite, ka beramte awmna hmun chu ka ram an tan leh ka tana ka buatsaih chu a nih avangin a chhehvel hnam dangte leh ram dangte chu ka ti thim ang a, ka eng dik tak ka chhit en tawh dawn avangin chu eng tak chu keimah leh Ka beram ho te chu in nih avangin eng chu thim a awm te chuan an rawn hmu dawn a ni. Ka buatsaih dan che u hi a ropui em avangin nangni pawhin in hrethiam phak lo. Khawvel hlui, khawvel hmasa chu mitthi mai a nih avangin ka lal tiang in ken niah chuan an ro in rel sak ve ang a, mitthi te chu a ni. Nunna thar biai in pe anga in kai tho bawk ang a ropui a nia. Hetiang hi a kan hma bak kan hun tawn tur Pathian thu thar tih kha a ni kan sawi zel ang a. Ahh Pathian chuan nunna ka pek hmasa anga thi leh mai tur nunna khami nunna ang kha ni lovin ih in pek tura chu ka pek ai ropui zawk che u. Maw ka pek ai ropui zawk a kha in pek tura chu a ni a ti a ni. In kai tho vanga in ti dam anga chatuana nunna tak an chan ve theih nan hnam ropui leh chi ropui tak tur in nih thu te kha hriat tirin lehkha tuia ziah lan ngei a nih kha. Chung ni te chu a lo thleng dawn ta a, a lo thleng tan mek e tih kha min han hriat tir a ni. A ropui ka ti em em. Na lai te chu maw nunna ka pek hmasa anga thi leh mai tur nunna ang kha ni lovin In pek tura chu ka pek ai ropui zawk in pe ang a, in kai tho vanga in ti dam ang a, chatuana nunna, chatuana nunna, chumi nunna tak an chan ve theih nan hnam ropui leh chi ropui tak tur in nih thu te kha hriat tirin lehkha tuia umm Khami lehkha tuia ziah lan ngei ih a nih kha tih min han hriat tir a chung ni te chu a lo thleng dawn ta a lo thleng tan ta mek tih kha maw in fanu ah Lalpa chuan ti hian a ti zel ta a in fanu in fapa te chu lei chung zawng zawng ah tha bik malsawm sa te an nih tawh avangin in engkim te chu a tha bik vek dawn a ni tih hi In ring lo a nih pawhin kei Lalpa Israel te Pathianin ka sawi tawh chu ka hlen bawk ang, a rawn ti ta zel mai a. Lalpa Pathian chuan Zion fanu Zentel hunah chuan engmah famkimin ka lantir ngai lo va, a hun leh a hmun pawh a ni lo, rinna khawngaihna rah chhuah chu famkim loh a nih avangin Chu chu a famkim lo a ni tih khi kan hria a. Khawngaihna chuan hmangaihna awmzia a hre ngai lo. Zion fanu keiin Zentel te hnenah ka pek thin ang kha ni tawh lovin nangni hnena ka pek che u hi tu hnenah mah ka pe ngai lo vang a, in ropuina tura ka hual leh ka ruat sa diam hi tuman an chhuhsak tawp lo vang che u. Nangmahni dotu che u chuan kei min do a ni ang. A ti ni. A turu khawp mai a ropui em em mai ni. Tichuan kan sawi zel ang a, Zion fanu he thu hi hria la a ngaihna pawh hria ang che. I sawi a hun ta, ka pai tir che a, i hrin chhuah a hun ta, keimah ngei pawh nangmah paitu che kha ka ni. Thinlung chhungril tak te ka hmuh tlang tir ang cheu a, ka mi thianghlim ber te in nih avangin ka beram te in ni si a, in nun ka ti nem ang a, in thinlung pawh a nem ang, in ngaihtuahna te chu felna leh thatna duhawmna hlirin ka ti khat ang a, thil tha lo lam reng reng in rilru leh thinlungah a awm ve lo vang. Khawvel hmasa a awm te an buai nuaih nuaih laiin nangni erawhin ka lalram in ta tur, keimah hova ro kan relna tur ram in din thar ang, a ropui lutuk. Khawvel hmasa te chuan in hmaah bawhkhawpin chibai an la rawn buk ang cheu a, in thu thuin leilung leh a chhunga awm te chungah ro ka rel tir ang che u. Nangmahni dotu an lo awm a nih pawhin in khan daih hriam tak chu keimah ka ni tih ka lantir dawn si a, kulh ropui tak tak chu in hmaah rawn inchawisan an tum ang a, nangni erawh chu chungnung bera a bul lam leh a tawp a sang ber in ni ang, tumah rengin an tluk tawh ngai lovang cheu, in kutah rorelna ka pe ang cheu a. Khawvel hmasa ram zawng zawng ro in rel sak anga thihna leh nunna pe theitu awm chhun in ni ang. Ka mite ka beram te chu ka hnam thlan te chuan ka aw in hre vek ang. Israel hnam chu a eng anga ram pawh a eng ang. Chumi ti engtu chu beram note in ni tawh dawn si a. Chumi Ti engtu chu beram note kan ni tawh dawn si a, a ropui em em mai a, Pathian thu thar kha mi lo thleng thar a kha a rawn ni ta a, tin thupuan ang mai te min rawn pe a, thuthlung thar aia tha zawk ka pe dawn che u a ni tih kha a ni a, chuvang chuan thuthlung thar aia tha zawk ti khan Pathianin min pe zel a, min han ziah tir thar zel a ni a, kan ram. Hmabak awm dan tur khawvel chu hei indona te engkim a chhe lampang hi kan hre vek a nih chu kan ram chhungah te pawh a ni a politics lampangah ni se sorkar thar lampang angin thil tha tih an tum a bul tan that an tum a an tum mek a an tih lai mek hian a tha lo lampang leh a sawisel tu leh khatianga ahh. Lo ti tawk kha an bo lo bawk a an awm reng bawk a tin khawvel chu a thil siam leh thil siam te indona a tiang khan he hun hmasa ram ah hianin indona leh famkim lohna a ni vek a a chhia leh a tha kha a tha hlang a ni lo a a chhia leh a tha kha ih chhe lai let der chhe sa a din ami. Ih huam chhunga mi a ni a chhia leh a tha hi nunna thing leh a chhia leh a tha kha huan lai taka nunna thing leh a chhia leh a tha hriatna thing awm dun kan sawi tawh kha hmasa khan kha kha nia vang khan nunna thing a hrang nalh a tichuan a chhia leh a tha hriatna thing pawh kha pakhat a ni a hrang nalh a ni tih kha kan hriat ang a chu chu he khawngaihna chanchin tha zentel hnuaiah chuan. Hei indona te khatiang khan a chhia a tha a tha lo lang zuai zuai pawh kha tha tluantling leh tha famkim a ni lo a chung tha anga lang te pawh kha tha an lo ni chuang reng reng lo a ni tih kha ih kan hriat fiah thar atang khanin a pawimawh ta em em mai a chutah eh Pathian ram lo ding tur lei lampangah te pawh ni dik taka hei rorelna te leh khatiang khan chhungkua mimal pawl pawh ni rawh se ehh kohhran lampangah pawh ni se khatianga Pathianin bul a rawn tan mek na te chu chu tunah hian do an hlawh em em tan nghal bawk a ihh he Pathian lalram lo ding chhuak tura hi maw a khawvel a leilung ringawt a ni lo a mihring a kha a mihring keimahni kan pawimawh ber a chutah chuan keimahni kan harh chhuah loh a eh Pathian lalram dinna tura kaih harh kan ni lo a kan vei lo chuan engtihna mah a ni lo a veitu chuan a veitu na nana chuan a hring chhuak thin tih ang kha a ni a kan vei anga keimahni hi kan tha phawt anga kan thinlung te. A thinlung thar nen thlarau thar te rilru thar te khang zawng zawng kha kan leng a kan ram tiang khan kan ti eng a kan din thar ang a keimahni avang hian khawvel hi a lo tha dawn chauh zawk a ni a chu chu ih mihring pahnihna kan pawimawh ta em em mai a ni mihring pakhatna lei ami te hian leilung an rawk a an ti chhia a ni mihring pahnihna vana mite Pathian chi ten he leilung ngei hi kan ta ngei Pathian ta ngei kha an lo rawk dak tawh an tih chhiat a kha. Ah lalram dinna turin keimahni mihring pahnihna a chi te hmang khanin a beram te a hnam thlan te hmangin din a tum tawh avang khan hei khawvel ah ram zawng zawng indona thawm ri te eng eng emawni kan hre theuh a a thim a ni tunah hian kan zoram chung pawh a thim khawvel hi thimin a khuh vek a ni tun hunah mahse chu thim chhah tak mai chu chuanin. A khuh bet reng lai chuan indona te pawh awm reng ang ah kha chumi lai tak chuan Pathian chuan a lalram rawn din a tum tawh si a a duh si avang khan Pathian in a lalram rawn din a tum a ni tih hi keini Zofa a hnam thlan te bikah hian min kai harh chho ah hi a tum a min kai harh mek zel a ni a kan harh chho zel bawk ang a kan vei bawk ang a kan hring bawk ang a a lalram dinna tur hian nang leh kei Zofa a berama hnam thlan te kan pawimawh a ni tih kha i inhre thar mawlh mawlh ang u. Zentel kan ni lo Zofa te hi Israel kan ni tih kha inhria ila Israel hnam sawm leh hnam hnih hnam sawm bo ta te kha Pathianin tunah hianin umm min lo zawng hmu ta a min kai harh mek a ni tih kha chu leilung nge chu a lalram chu a rawn a lalram chu a rawn rap tan ta a ni tih kha hre thar ila kan thinlungah hian thil tha nge kan duh thil chhia han inzawt chhin teh ang u kei chu thil tha hi ka duh a ni dik tak chuanin ih thil tunah hian ka lo sawi tawh thin a hma pawhin tho a na ih thil te contract te eng emaw thil hna tlem tham pawh ni se la a enga pawh a tam pawh lo ni se hmu ve ta ang ila khawchhungah hei chei mawi ngai ang chi maw a kawng ringawt kha chu ih han chei dan vak awm lo a ah chei mawi leh khatiang a han siam that ngai laiah chei nuamna tur ang chi te khatiang zawng zawng ang kha. Tih dan tur drawing teh ah Pathian hian idea keimah ah hian vision nen min hmuh tir lawk thin tawh avang khan a tih dan tur a siam dan tur hi mitthla hian lang kul mai a ni mahse tun thleng hian ka la ti thei ta miah lo a hotu te lampang atang khanin ah hna khatiang kha min han siam sak ve thei ta sela chuan aww kan ram ah a ti tha a mawi ber leh ih. Nge mawi si tha bawk si a tih hi ka tum ka duh tawp a ni chutiang chu ka ni a thil tha hi ka duh a ni a chhia ah pawisa sum hmuhna tur ringawt ang chi kha ni lovin ih a chhia han tih ah khan ih hei a hminga han siam a umm han tih pum a khatiang ringawt a pawisa sum va hmuhna tur ni lovin thil tha kha ah. Min han tih tir ve se ka duhna ang chi te han siam ila vision min lo hmuh tir ang hianin tih te mahse Pathianin kha kha ka tih tura a dah anih chuan ka la ti tho ang Pathianin hun a tihah chuan min la pe tho ang hotute kal tlang pawhin ka ti ni chu tiang vel chu a ni a ih thil tha hi kan tih tur reng a lo ni Pathian fate hian chuvang chuan kan ram hi din thar leh siam that a ngai em em tawh mai a. Ih ram hmasa luah tu tena an tih chhiat an tih chereu hi ih tuna ram neitu dik tak ram hmangaihtu dik tak zawk heng te hian kan siam that a chhunga sualna awm zawng zawng te pawh ah kan um bo sual zawng zawng sual hmanrua te pawh kha kan um bo a kan thah chimit vek a ngai tawh a ni tih hi kan sawi tel duh hram a ni. Khawvel chu indona in a khat dawn a tunah hian a khat ah dawn a kan tih a khat reng a ah a zual zel a a thim reng a ni mahse Israel fate awmna kha Aigupta kha ni thum leh zan thum thim in a khuh pawh khan Israel fate awmna kha chu eng tlat mai ang khan keini Zofate kan chenna khawvel chu indona hrang hrangin ah thimna in a khuh a chutih lai reng chuan. A lalram chu tih en a, khawvel eng, khawvel hmuh a eng tur khan tuna ih ka rawn sawi ang kha, khatiang kha Pathianin min buatsaih a tum dan a ni a. A indo reng ang, a thim reng ang hmun dang te chu mahse khang kha chumi thim zinga mi te chuan he Krista lalna ram, he khawvel ka Zofate kan ram, a lalram Krista eng chu chu an rawn hmuh theihna tur zawkin Pathianin tunah hian a ti thim zel a ni tih kha lo hre ta zawk ila keini chu eng fa kan ni. Ih thimin min khuhna ata hi kan hei min lak chhuah a tum tawh zawk avang khan thim dang beisei tur reng reng kha chutin a awm hran chuang lo a tunah hian a thim a khawvel chu a thim mup mai a nih hi eng lo awm rawh se a tih te ahh nizan hmasa khan bible kha ka en a ni mut chhuak chungin mut chhuak hian engvangin nge thatchhiatna te nen khatiang hian min rawn ti thin mahse ka en lui zel tho ta a ni bible mahse tlar khat nih lek kan en hian. Keimah ah hian thu hi fiah takin a rawn sawi thin ni. Chumi pawh chu nia ah khatiang ka hriat theih lohna tur te khan mut chhuak ang te pawh kha lo kal a mawni tih te kha mihring ngaihtuahna a nih chu. Tichuan umm hei Pathianin chhun entu leh zan entu atan entu ropui leh entu ropui lo zawk khati lai tak kha ropui ka ti a. Entu ropui lo zawk a chu zan maw. Kha kha ih a nih avang khan entu ropui zawka chu chhun a vuah kha chhun leh zan khan in anna khan nei lo a ah an nei lo tih lah eng chu zan pawh khan a nei ve tho a mahse kha zan kha chu a en dan kha a eng tha lo a ni eng han tih tlak pawh kha a ni lo ta entu ropui zawk kha kha chu chhun kha a nih avang khan chhun. Ih eng fate entu entu ropui zawk a eng ropui zawk a kha ih Israel fate kan ni tih kha a rawn chiang em em mai a ni zan zawk khami entu ropui lo zawk kha chu zentel hun a ni tih kha a rawn lang chiang em em bawk a tin ah tlai lam a awm a zing lam a awm a a rawn ti a khatah pawh khan a tlai lam a hmasa zel lampang kha a rawn thim zui a kha thim. Lampang kha a hmasa zel mai a ni khatiang a a tha lo lampangah phei kha chuan lang hnuhnung ehh eng nge chhun en tu ropui zawk a rawn tih khang te pawh kha zing lam a awm a tih kha khang te kha a ropui zawk zel tura kha a lang hnuhnung zawk kha a nih tlat avang khan chung te pawh chuan awmzia hi nei a a sawi fiah thiam tak tak kha chuan in sawi fiah thiam dawn a ka nunah khan a rawn fiah em em a ka sawi fiah thiam zo lo a ni. Chuvangin tunah hian he khawvel hi kan Lalpa leh a Krista lalna ram a beram te kan ram a la din turah hi hmelma pa hianin a hlau ngawih ngawih a ni a chuvang chuan mihring hmang thovin thil tih chhiat dan tur te sawisel dan tur te khatiang ruahmanna indona leh engkim mai a kha a tha lo zawng ruih hlo te. Engkim mai a ni mai thil chhia chu a chhia chu a chhia a ni tawp a tam lutuk khang zawng zawng kha hmanrua ah te a rawn hmang a tin ih a chhia han tih mai bakah khan eng nge ih lem chang thiam a tak ang deuh si ah khang te pawh kha a hmang tel vek a chu chu hei a nih avang khan a tak ang thei ber mahse a tak ni si lo khang thleng khanin tawngkam thiam lem ang der thiam kan tih te thleng khan a hmang fai vek a nia khang te kha kan hriat a ngai. Tawngkam thlum em em te pawh kha a hmang thei vek a ni hmelma pa hianin mahse kha kha a tak a ni lo tih kha kan hriat a ngai a ni umm a tak tak erawh chu thinlung mitmeng hawi her che zia tawngkam chhuak ah te hianin ih a lang vek a kan che zia engkimah hian a tak na chu chuvang chuan ih keini zofa a beram te bik a hi. Israel hnam thawh lehna tun huna lo lang chhuak mek a hei hei hi a pawimawh em em avang khan ni kan tan hian ni a rawn chhuak tan mek a chu ni chu kan ni tih kha kan hriat a ngai ni hi kan lang tan kan chhuak tan mek a ni tih hi ih tun hunah Pathianin thu thar taka min hriat tir zel a nih avang khan rawngbawlna ah kan sawi lo thei ta lo a amah ang ngei pawh Pathianin ah min. Ahh min pai hi a min hring chhuak a ni a Khatiang khan thu min han hriat tir min han pai tir a min han vei tir a chungte chu kan hrin chhuah tur te a lo ni leh tak avang khanin a paitu pawh ama hrin a ni si a tih min ziah tir lawk a kha ka chungchang te ka chan ram te keimah mimal chan tur ang chi te pawh min lo ziah tir lawk diam thin kha lo nia ka lo hrethiam ngai lo a tin kan ram leh kan hnam te a chhunga mi khatiang khan a kohhran a sawrkar. Thil sawrkar ah vaukhanna khatiang ram hruaitu tha lo te vaukhanna te pawh a tam khawp mai hruaitu hruaitu tha hunah chuan a malsawmna tur te pawh khatiang zawng zawng kha sanghnih leh panga pali panga atang khan min lo ziah lawk tir daih tawh a nia khang te zawng zawng a kha ih tun hunah hian a rawn fiah chho ta tulh tulh mai a ni tih kha ka han sawi tel duh ni se langin ka channel te min lo hlut sak a. Min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng kha ih Pathianin a thar takin malsawm che u se langin ah a hnam thlan Israel a beram te kan ni tih kha inhre thar zel ila eh tun hunah hian thim khawvel chu thimin a tuam mek a thim hnuaiah hian a awm a a thu thup a. Kan tih lai khanin keini Zofate kan chenna erawh chu thimin a khuh ve lo a ni. Ih a khuh ve lo. A chungah chuan thim chuanin a uah mahse chu thim zingah chuan eng a lo awm ta a. Chu thim chuanin eng chu umm a mil lo a hlau a a tlan chhe dawn ta a ni. Chuvang chuanin ih khawvel chu a thim mup mahsela keimahni ah eng a lo lang tan mek a ni eng a lo chhuahna tur te kan ni Pathian eng a ni Biram no te kan eng tan mek a ni kan eng chhuak dawn kan eng zual zel dawn a roreltu tur kan ni tih kha inhre thar zel ila tih kha ah a tawp berah hei an hun hman deuh ka duhna chu thawmriva leh bulah te hian mi an awm a khatiang velah khan a remchang lutuk rih lo a nakinah hun tha min siam sak zel ang a tikhan thui lo te te khanin he hun kha ka rawn hmang ve thei turah ngai ta ila Pathian malsawmna tharin chang zel ang che u tuna Pathianin a thu thar min pek a te kha thlamuan thlak a lo ngaithla ngun ula lo ngaithla nawn leh ula a ropui lutuk a kha thu te kha thlamuanna a ni Pathianin a thlamuanna amah atanga min pek leh kan ropuina tur ama thil tih ai ropui zawk te ti tura min tih leh chu a tih aia hlu leh ropui min la tih tir dawn te heti laia leilunga Lal Isua lo kal laia thil mak tam tak leh ropui tak tak a tih tir khang te leh a mi ruah te hmanga a tih ih khang zawng zawng te aia thil ropui zawk kha min tih tir a tum si a. Hei chuvang chuan kha thu kha ngun tak khanin han ngaithla nawn leh ta ang u langin a ropuia nun ih nge a ti hlim a a nghahhlelh awm em em mai chuvang chuanin tun hun hi nia ahh thil hi ehh engmah hi ngaihtuah a ngai tawh lo khawvel hi a chhe si a khawvel lah engmah chhawm tur a awm lo kumhlun tur a awm lo an rawn ti bawl bawl mai a kan inah pawh. E keini chu long term lampang daih a ni tawh e tun hun kan vawiin ni chauh hi a ni lo a long term nitin kan hun kan hma lampang zelah hianin ih lungngaihna mang anna ni loin pen khat zelin hma kan sawn a nitin nitin hianin kan sawn zel a a kum hlun loh turin tih hi kum hlun tur ram a nih avang hian chu lampang van thar leh lei tharah chuan a ni keini chu kan rilru kan thinlung leh kan ngaihtuahna hi awm daih tawh a leilung hi din thar a siam that a ngaihtuah avangin. Khawi khawvel hi kan Lalpa leh Krista lalna ram a lo nihna tur chuan keimahni ngei hi kan pawimawh tawh si a. Chuvang chuanin eh mi hi mihring zawng zawng hi an muhilin an thi vek dawn lo a nia tih te khan ka lo chhang a thlamuang takin awm rawh u. Hei keini chu tun anga umm nge kumhlun tur engmah awm lo ah in ro te in inchhung ah chutiang khatiang engmah kha ah lak lak a ngai lo ah tih vel te fiamthu a min rawn tih pawn. Hei khang te kha chu an mahni hriatna lampang atanga an rawn tih kha a ni mai a ni a thlamuan thlak lo reng a ah chhe sa chhe lai leh der a chhia leh a tha zentel a dam a thlah an nih miau avang khanin kumhlun lo tur mi an nih avang khanin a kumhlun mi an nihna zawk a kha rawn hria sela chuanin ah setana bumin ti mai ang ih setana han ti leh mai ila khami a ih a hmasa zawk fa upa. Rohlah lo tur zawk maw leh a dam a chi ti tawh mai ang vaivut a siam kha mi te atanga lo chhuak an nih miau avang khan leilung hian hlut lo an tan chuanin ram pawh an nei lo a ram hi pakhat mah an nei lo a ni jentail khawngaihna chanchin tha Hemi hian ram a nei ve miah lo a, ram pek pawh a ni lo a, hnam pawh a nei lo a ni, chi pawh umm a nei lo han tih ila chi han tih ah chuanin ah kha chu ka sawi englo deuh maithei a ram an nei lo a engmah kha hei an nei lo a ni tawp mai a ni chuvang chuanin mahse leilungah hian an inzar pharh a an inthlah pung ve a inthlah pung a ih Pathian ina a lo tih ve ang khan mahse chu chu kumhlun tur leh leilung a neitu luah khat tu tur leh rorel tu tur an ni lo tlat avang khanin engmah hi thlak hlelh an ni tan chuan a awm lo a ni khami thla a inngai tlat te tan chuan a ni mahse inngai tawh lo ula Ih Jentail Adama thlah in ni lo tih kha in hre thar ula Israel Pathian chi dik tak vana mi chi ngei in ni. Lei hi kan rochun tur leh kan ram dik tak tur leilungah Pathian nena rorel dun tur kan lo ni reng mai a, Pathian ram chu kan ram a lo ni reng mai a, kan ram chu Pathian ram a lo ni lo mawle. Hmuh theih khawih theih ngei hi ni Pathianin a lo tum reng a chu tiin in pianna tak tak zawka kha rawn hre chhuak ta ang ulangin eh chuvang chuanin hetah Adama eh vaivut a siam nak chu eh vaivut a siam i nia vaivut atanga lak chhuah i nia vaivut a din i nia tih te maw eh lei ata lei a lak chhuah i nia lei ah vek i kir ang vaivut i nia vaivut ah i kir leh tur a ni tih ang kha khatiang ah thlah lampang khat atanga rawn chawr chhuak ta reng reng chu. Khatianga ih tham ral chhum rei lo te a lo lang a tham ral leh mai hmun leh ram engmah nei lo ang kha a ni a chuvang chuan hmun leh ram nei zawk a kha Pathian chi zawk a kha a malsawm sa te leilung luah khat rawh u in thu thu in awm tir rawh u a tih te kan ni tih kha rawn in hre chhuak thar hram hram rawh u Pathian in malsawm ang che u tichuan ni kan ni chhun chhun eng eng te ropui zawk kan ni tih kha hre thar zel ilangin Pathian tunah hian beram no chu beram no ni anga eng tur te kan ni bible ah thupuan ah te pawh a inziak vek kha kan chanchin chuvang chuan ni anga eng tur kan nih Jentail te hi ka beram a ti ngai lo tih kha lo hria ula Jentail te hi ka Jentail te hi ka hnam thlan ka beram a ti ngai lo a, Israel te hi a nia vang khan Pathian hnamah a lo kal tel tih kan hriat kha. Chuvang chuanin in nihna tak kan nihna tak kha rawn hre thar zel ula, ni anga eng tur kan ni, ni angin tunah kan chhuak tan mek, Pathianin min chhuah tan tir mek, min en tan tir mek, hei ni ang hian min en chhuah tan tir mek a, min kai harh zel a, min kai tho mek zel a ni tih kha hre thar ilangin ni eng fate ni anga eng tur a beram no te kan ni tih kha inhria ila Jentail kan ni lo kel ui vawk khatiang kha kan ni lo tih kha inhre thar zel turin duhsakna ka hlan che u ni.